tu kin chu engwangin nge kan tong try yang ti hian karel ro hruai thui khop maya mitam tak kan tong try chan tur hi engwangin ka tong try ringang kan tong try ring chan tur chu he kan kut hian a khoilo tura khoi thina he kan mi thiana en lo tura en thina he kan beng hian angai tha lo tura ngai thla thina he kan ka hian a sei lo tura sei thina he kan ngei tu na hian a ngei tu lo tura ngei tu thina he kan ke hian a kal lo na tura akal thina chu wang chuan ven rang ngai ni wangin lalpa te lo chuan engma lo mai kan nia johana bung som panga changa po keima lovin engma in ti thailo wati wang khan ama lovin engma kan ti thailo ti kanin shena tak tak atong hian trong try rang hianga ni chu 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 ne mitam tak trong try lo point chan chu bible chuan ti hian min shila sakai bak nei ha humangin setana chu ase thei tur zongin a phil ruai rangati chu ka chak lo na zon chang ringin ka thil thalo ka sei turte enge ni ve rangin enge ni khatia ang tur kha min thlem rang atum chuwang chuan bible en enila sual hian a umai mai lawa ni tin min thlem thina ni chu chuwang chuan chung thlem na kara kan le na wang le in do na kara kan le na wang chuan lalpa hena tong trai kanin hlan fo angai ni chu tiang ani lo chuan he kan ring tu ni achak thailo ani ti hi a tharin sheila tong trai hi ban san mi lawang u lalpan ma somo se